a Zaithiam wanga mizo me pui khriat lo tak mai si sanga anupui chiran mon kimi kum somdi le parok veng hlui chuan voin ni thum thlasom pakhat ti tu ani hi sang ni la sum hi panga khan laida nga le min sum nga panga khan cha tuam nakam apan ta a si sanga hian ni som thlasom pakhat sang ni le som pasari khan anupui hi alo thi san ve to bokani an thi thla hin ang chia mai a azialo hle mai lungpho chola thi nia si sanga kan khia azai te po tun thlengin asul hnu lo oma annui goi chu kan lo khada tu lo mai theya ama go chu annu po ti hian min kal san ve le ta an chung te kan to puya tin nia kan video po kan ti chuak mol to zo kam chani nui na lo kal san po ti hian Zaithiam C Sanga Nupui lo ni ve le boka hemi ka chiak mek lai hian ke mingan mizo idola tlata thana tong kam hi ka mu fu boka hi hian ka then lunga khoi khop maya lo en lok tai la pangpar hian par hun na nei ang hian mihring te pawh hian hun hi kan nei ri chu vul hun hi kan nei a hei kabula hian azau te a thua judge legendary mishang em mai thua azau te a te en dik na hnuaya hian la in phua siak in ti siak om na hian kala hi top 3 an than hnuwa consolation prize so man than chhuale a po alo tling lo wang ve to ke po lain puasiak inti puasiak na hian hetiang inti siak han kalau tel ve to na hian lomman hi kalangai reng lawani nima sela chung la inti siak na ka tel pui lomman kalak ngai reng lo na hla chu mi pui ma min hlang kai le tu la te thau chuan ni chu mi om zia chu mishing hian hun kan nei kan hun a thlen lo chuan eng ma in min hlang kai zo lova kan hun a thlen chuan eng ma in min dal zo thin lawani ole a zong chung ka kan lo wa ka then lung khoi lai ha ton la ni mi khring te hian hun kan nei ti hi hei te hi tun ma tonga ka pom thin dan ani pathian hian talent chumin pe nge mai kan talent te hi mang tong kai tu kan min ti nge mai boka ama ko chu kan talent manga kan pa ka chu hun te tin kan talent mang lo po kan pa ka chu hun te hi pathian hian hun pi khi ro thina chumi chu te matak lo ngak thleng tu chu van nei thina chumi te matak lo ngak thleng ngai lo tu chu avan duai thina ni tai mak na poimo tin thil thalam chau ko seilowa thil chelam van duai te po hian hun bi hi ro nei nin ka khia ka van duai hun hian tika mo chuna kon la thleng don chumi ta na tu na ka lo im bua sei thata voin zel ton hun zel hi im bua cha na na ka lo man tha chuan ka van duai hun lo thlen hun a po khan mi te ang em a buai le mi pa ngai aya boi pui oma lovin ke ma khan pathian chakna kan chanin ma chon nang lo thiam thei don ani ti te pang ai to na chona lo oma ni lo cham hun te oma a bible chang chu ka chiang lo menga lo cham hun te lo oma lo tlin hun te lo oma apoi mo be ga chon chumi ma chon thei tu ga voina nang le ke kanin support to na nang le ke dam thata ka kan oma khosel thata ka kan hun te hi apoi mo ne ka video ti chho te poi ka ngai to thwen a chang chu nei nga ti nge ka video ti chho hi mi te hian an end du ni lo level si ka van nei tlem thei tak ka ti chu aya ho deuh ti chuak nia ka khiat te an ti chu ang chia ka ti chu ve tho te poni se ke ma a in al le te nga mo za ten view san nei pup to pa enga ti nge re ti hun te ka nei ya chu tiang chia chuan tun lai chu ka thil ti chu hi an end du ve rio main en ve deuh pup mai a ti hun te po ka nei ve le ya e kho ve la hina ngai rangin mi khing hi om thei lawa ni ro chuaka alo tlale thina ni thara akon in hel chuak zelang hian kan hun man hi athara kon ni zela a hlui khaliam zela angai rangin thil hi om thei lo ole atop khagna na ka sei du a chuan lalgau pui tak mai hi oma anrama thir chho thiam ne na chuan zungbun an pe ya he zungbun a hian thu mino zia sakte kalung ngai nia ke en huna be seina min pe thei tu ni se ka hlim le lom huna po chu chuan min ti lung ngai thei bok se chu tiang tu chu tong kam pakhat cheu he ka zungbun a hian min han se sakte atia lungai em mai ti chuan ang khon bolu pa fing em main hena chuan a thil ti tu an na hau tak zia chuan soya chu an khon bolu pa chuan thu pakhat chek tu bolo khilang che tin enge ni kan ti chuan hunin ala hel liam pui don ti hi azia ti ta ni chu hunin ala hel liam pui don ti chu lalpa ne na han pe ya
dùng bún chu han buna a han en vang vanga hunin ala hek liam pui don ti chin zia kal mai a hlim em lai pon hunin ala hek liam pui don ani ti chu hmuwa tin alunga em lai pon hunin ala hek liam pui don ani ti chu hmulea adu thu samang chin alunga lai pon chu thu chuan an hema a hlim em lai pon chapo lo turin chu thu chuan a control a chunun bokani chu tiang che chuan hun hi kan nei veka chu hun chen ti kai mo chuan ala hek liam anga emo en ti kam chuan chu hun chu kan tan alo len hek suak ve le don ti te heng hian min nem se chu chuan nge min ko mu kan ti chuan kan mo tak mai isua kema mi mal hi chuan ga kan om tok lo kema mi mal hi chu ga rin tlak tok lo ngen chan be chan rin chan isu krista kan ilo chuan kema ga ngot hi chu ga rin tlak lova kain nga na tlak lo ni ti kain kha thei don ani ola kan video te mino en sak thina milo en sak to chu zong chung alom thu kan sei bo kan ye he thu po sian ka thin lunga khoi khop mai eni hoi chi hi kan pa dam doi ina a omlaya a chip pang kha nia otia an no lu ma khan lo da thatlat la lo chip me su o ti pa in ama ngei na min pe adang lo le bel le la in zai zo huna ka chip le dunia ati kha nia kada thari ta hle mai ati aum zia kan khre thiam ka ring isua chuan a zir tir te hnena a hmalam huna thil lo thleng tur soya chumi wang chuan an mang anga chu an mang an na chu isuan khathiamin in thinlung mang ang su se min ring ta cheu in tan hun siamin ka han kalanga in tan hun ka han siam chuan ka lo ki lenga ka hnena la don cheu lom tin thu lo tiama chu a thu tiam chu ring tu pha sa te khan an thinlunga a the thei lova isua local le don ani ti chun tui pui em mai ni chu chuan an thil thlir dan zong le an nong chang zong po a soi dang lam vek nia a tran tira kan soi tak pa in anu pui hnena hei hilo da thang chi o nakina in zai zo khuna ka chip le dunia tia alo tiam thlapakha ataka a then tak lo wangin no thin lung chu ana top theilo ni chu tiang che chuan voin thleng hian isua chu kan hnena lo lakal lova zir tir te tan chu ni lova nang le ke tan poa he thu tiam ataka lo thleng thei si lo hian ka thin lung hi voin zat nge khoi ve to le voi khat ma la khoi ngai lo ni phe chuan isua hi kan van lo thlan hel om lo em isua hi kan va lo ngai om lo em kan ngai tak ta de kan thlak lel em tena thu min tiam hi kan thei ngil ngai to lova kan thin hunga kan vong kan thina ni sia hong ta sale na ram ka kharau chu ram moi chu song vela ko ve ram song ala chuai do